Lalsavunga Sailo tu chuan Saitual Lal Dorawtan Kristian khua ni turin kum 1915 khan a din a, a hun laia bawlhlo, zurui leh ruk ruk awm lohna khua, Kristian te tlan khawmna Saitual biakinn pui ngeiah October ni 18 atanga ni 20 chhungin Masi Sangati inkhawmpui vawi 33 na neih a ni dawn ta. He inkhawmpui lian thleng tur hian Saitual bial leh Saitual chhimveng bial mipuite kan inpeih ta e. Mizoram Synod ke taha महत्वपूर्ण सेवाओं में से एक मसीह संगति की विशेष महासभा में भाग लेने के लिए जो इस सेवा से जुड़े हैं और इस सेवा में रुचि रखते हैं आप सभी सदार आमंत्रित है। Mizoram Synod hnuaia rawngbawlna peng pawimawh inkhawmpui lian ber te zinga mi Masih Sangati ah hian rawngbawlna luhchilh mek te leh tuipui zawng zawng te thahnem ngai taka lo tel theuh turin kan sawm a che u.